Hei pathlawi, piani thlauh thang ziak bawng ngana ngaithlang aw. Hei video a che lai dah a ngaih avangin thawnthu nena inmil lo deuh te pawh kha ka lo dah mai thei a, mahse video ka neih ve chhun te nia min lo hrethiam zel mai niang chu. Min chhahna tum lai tak chuan kan kal dawn tawh thu Kimi chuan min lo hrilh a, ka bula ding rum ri nghut chu hre lo derin ka kal pel hmak a, bus a chuan ka tum lai tak chuan Eng thil ngei tih kha hetah lo chuang rawh ti hluk ri vang chuan bus a ka lawn tur chu Zomuansanga Bolero bula ding run chu ka hmu a, min en ngur zui a, Lo kal mai mai rawh, hei min en hrek hrek a nia, a zahthlak, kan mualpho mai mai zawk ang ti sepin Zomuansanga ding run lam chu min panpui a. Duh lo eng ang mah ila midangte sawi sep nih leh en hrek hrek nih ka duh loh vanga kal mai zawk ka ni. Hruaitu nih chuan sawisel kan kai hma nen. Chuti ni lo se he pa bulah hian ka awm hauh lovang. A hma lam chu ka en zeuh a, kha nu kha lo thu chu niin. Chutiang te chuan min ti thinrim zual. Mahse tilang duh lem lo chuan a hnung lamah chuan ka thu a, Kimi nen chuan Zomuansanga'n front glass atangin min lo en zeuh zeuh thin pawh ka hmu reng. Mahse en emaw tumna ka nei lo. Kha zo tui tiin kha nu khan tui bottle hawn sa hi pe a, ka ten lutuk chu ka ner suk. Zomuansanga'n min lo en zeuh tih ka hmuh chuan ka hawi sawn deuh hmak a. A nui ri suk pawh ka hre thei. Chutah chu nu tui pek chu a in vel a nih chu. Ka en lo thei lo, ka thin pawh rim tawh lo, ka rilru hi na lutuk mah mah. En duh tawh lo chuan ka mit chu ka chhing ta hmak a, ka min leh chuan Zova kut hi lo hum ran tih ka hmu a, ka na nawn awn awn ni ber hian ka hria. An titi sup sup sap reng a, kei leh Kimi erawh nghate rep ang maiin kan la tawng eih lo thung. Kan chawla ka lawmzia chu pui tak a ni. Anni bula chuan leh ai chuan khawmpui thulh thak pawh ka duh zawk. An induat lai hmu tura an bula awm ve reng chhan tur ka nei hrep lo ve. Midang inchuan thleng duh tur ang ho chu ka be zel a, mahse tuman an duh lo. A chhan ber pawh Zomuansanga kulmuk leh zahawm khup vang vek a ni. A mizia an hre chiang lo lutuk chuan ka thi te an ti rim zo vek. En ang hi ni lo va nia, a felin a polite lutuk tih te chuan kan thlem kual ve tak na a, tuman an duh thak lo. Ka thut tum vau lai chuan ka darah hian mi tuemaw in min lo beng a, ka en chuan U Marema lek lo niin hlim zetin I lo kal dawn lo emaw tia, ui nangmah in ti raw tiin ka zawt nghal tawlh a, nui hawk hawk hian. Umm ni e, mahse in pa ka ngam dawn ami? tiin kan piah lawka thu run rum lutuk a min en tu chu melh zeuh a. Engmah kan inkar ah awm tawh lo tiin thingpui chu ka in a. Mahse Zova mita erawh saw chuan ka ta nih kha tawk hauh suh tih melhin min melh alawm tiin a nui hawk hawk a. A thusawi vang chuan ka nui ve hak hak. Ka lan tih chuan Kimi chu bekbawrh sur sur in min melh deuh rawm rawm chung hian. Cyclone keimah tuar turin min duh mi? Kei chuan thihna hlim kawr ruam zawh dunpui che pawh ka thlan laiin i bialpa ro rum zet thim thuah sawm chuang keimah a hmachhawn turin min kalsan anga maw? tiin inti khawngaihthlak lutuk hian min en a. Min hrethiam rawh, ka nat zei hria tiraw? Na nawn awn awn turin min duh mi? tiin Kimi chu ka en a. A tawp a tawpah chuan kan inthlem thei hram a. Midang an chuanna ah an lawn sap sap lai pawh chuan Keirawh chu Umarima bulah a thil ei lai ka la nghak a. A ei zo tih chuan bill te pe in kan inzui phei nghal a. Zomuansanga motor hma ah tak a bike chu la dah zui a. Kan inzui phei a hmuh chuan Zomuansanga chuan rum lutuk a min en rawn chung hian, Lo kal vat ta che, ti hmuk hian Bolero ah chuan a lut hmak a. Chhang lem lo chuan U Mariman bike a start maw tihah chuan rang zeta lawn kaiin, Tlan vat rawh, ti sawk sawkin hnung lam chu ka hawi a. Zomuansanga lo chhuak chiah chu hmuhin kan tlan chhuak zui nghal a, ka thaw ham ham. Ni e, ka che naupang chhia tih chu ka hria. Mahse anni pahnih induat bula awm ve reng khan ka na mai mai a ni. Dar ngarik tep chuan lungpher chu kan thleng a, an khawthleng chu nuamin rin ai takin boruak pawh nuam. Zomuansanga te lo thleng ve chiah chuan min zawng tih hriat lutuk hian a hawi kual ruai ruai a, ka bi ru vat. Mahse bih ruk reng theih ni si lo Min hmuh chuan min lo pan pawk pawkin ka bulah a lo ding khup a. Hmeichhe thenkhat ei in tur lo sem te ho chuan ka bula ding run chu an en hrek hrek zel a, a chang leh an nui hak thin. Ei lo fe hian ka en hlawm a. Ka rilru chu khawmpui ka la ti lo chuan a chhe ang reng ka ti viau a, mahse ka in control thei bik ngang lo a ni. Hmeichhe pakhat hian thingpui hi lo sem a, min lo sem ve chuan kal ta mai loh hian ka bula ding chu en zak zakin I ka pu a tih sep lai chuan thingpui hak tepin ka khuh bawrh bawrh a. Tunah khan ka pu an ti em ni? Nuih za lutuk a Zomuansanga ka en chuan lawm lo hmel pu hian kei chu ka hnungah lo chul hauh hauh a. I pu rual tur em chu ka ni mi? a ti bul deuh hmuk. Ka nui chhuak deuh viau a. Aa ih tih palh. I hming hi Zomuansanga SBI Bank Manager kha i ni em le? a ti sep a. Zova ka en chuan chhan tum hmel a pu si lo va. Keimah zawk chuan, Umm, a ni lawm tinge? ka ti sep a. Chutah lai tih hriat lutuk hian, Aa, engmah mawle, ti bah nakin a kal ta daih a. Zomuansanga ka en chuan min lo en ngur hian, Insawifiahna tha tawk tak i neih loh zawngin khawmpui kal kan ni tih hi ka theihnghilh ang, a ti deuh sup a. A aw chu ring hran lo. Mahse hlauhawm ru tlat. En nawn duh tawh lovin a thingpui min pek chu ka in ta daih a. Thlenin chungchang ten sawi zawh chuan Zomuansanga chuan ka ban a vuanin, Lo kal rawh le, ti supin min kalpui ta mai. Mi thenkhat chuan rin fan ak akin min en hlawm a. Ka zak lutuk Zomuansanga chu ka en a. Bolero bul kan thlen chuan kha nu khan a ban lehlamah lo vuan a. Engtin mah ti dawn lo emaw tih laiin, Hmingi, i nu ten an hauh chei duh loh chuan ka kut i vawnna kha thlah rawh, a ti vawt rawih a. Engtia chutia awm thut nge ni tih lah chu ka hre der lo. An inhau ti dawn ila ka ring chiah si lo. Keimah zawk inlak hran ka tum lai chuan rum nghut hian, Ka sawi hre lo em ni? ti hluk hian a vawnna chu tih thlak sak a. Chutah kan sir lam atang hian, Awhaw Zova nangni elaw? Min ti zak tak tak ti hlak hlak hian Hmingi chu pawt hrang a. Mak ti lutuk hian ka en a. Tihpalh, nangnin ni hlauh chu tih zia. Lawngtlai lamah nimin khan a pute te bulah a lo kal a, vawiin lamah khawmpui kan dawng dawn tho tiin khawmpui lo kal ho rual a lo a lo haw ve mai ringin kan um e ta ringawt a. Nangin ni hlauh a zia tiin kei chu min lo en leh a. Keirawhin Hmingi a tih nu leh chu nu chu ka entawn sek ringawt. Hei hi i thiannu em ni? tiin a kut chu Ka chibai theih tur hian a lo phar chhuak a, ka chibai ve ta vat. In hmeltha dun mai sia e, thik tawk tu che un van tam dawn em? tiin nui hak hak in inhmu leh tura inchah in Hmingi kha zilh mawlh mawlh in an kal liam a. I en nasa lutuk ti sup tu vang chuan ka phu zawk. Zomuansanga chuan nuihzat hmel lutuk hian min en a. I bialnu laina kalsan daih si che a, i um dawn lo mi? ka ti deuh kher a, nui khi suk hian. Nang i awm a, tu dang nge ka mamawh tawh chuan ang le? tiin Kimi lo kal chu en ngawrh a. Kan inthen tawh tih te hi i hre lo palh ange ka ti ve ta nghat a. Engah mah ngaih loh hmel zet hian, Khawnge kan thlen dawn tak? ti nghutin Kimi thaw hlawi hlawi chu zawhna zawt nghal a, melh rawm rawm chung hian, I duh duhin min thinrim khum ve suh aw. Nilengin i bialnu half atan ka chang a, ka hne zo zai lutuk. Ti rawh u ka lang u, tiin a lut thar a. Kan thlenna tur i ni hria mi? ka ti deuh haw a. Ka ni te inah kan thleng ang, tiin kan tlan zui nghal a. A ni te in ni ngei kawtah chuan motor chu din tirin, Ti ru ka lang u, mahse keimahni chauh hi hetah kan thleng dawn lo tih kha hria ula. In inngaihzawnna kha thup ve deuh ru aw, ti deuh sa sa in inchhung lam chu pan nghal a. Kan va luh ve chuan mikhual pawn lo awm ve nual tih an thut thap dan a hriat. Nula pali leh mipa pahnihin lo thu a. Keini lut min hmuh chuan min enin Kimi chuan, Ni hei kan lo thleng ve rawih mai asin, tiin a ni chu chibai nghal zat. Midangte nen chuan inhmelhriat tir hlawmin kan inkawm thei phian a. Sihtlangpui atanga lo kal an nih thu te chuan sawi a. Inbual tur chuan ka lut a, Zomuansanga erawh in phone a la hmang char char thung. Hna lam thil bawk a nih ka ring. Kan zova Zomuansanga chu tawnzau leh boxer ha hian a lo chhuak a. Nula pali te chuan an en thap. Ni e, a lianin amah lah hi kul ruih a. Hmeichhe mit la tak zawng a ni ngei alawm. Towel chuan a lu chu hru mual mualin ka bulah chuan a lo thu thla ve a. Mipa pahnihte chuan, Tikhan lo inkawm ru aw, kan va inbual ve nge aw? Ti rawh pekah inbual rual mai ang hmiang, a tlai dawn, tiin an inzui phei a. Siami chuan, Ih, pawiin tih loh chuan in thianpa hi Zomuansanga a ni em? an ti sep a, mak ti zet hian ka en hlawm. Engtin nge he pa hi mitin mai hian an hriat vek thei a? Celebrities a ni si lo. Aaa, aw ni e, ka ti bah nak a. Inkawm ho in kan nui leh hak thin. Chaw te eiin inkhawm tur chuan kan insiam hlawm a. Zomuansanga inchei dan chuan ka huatna te zawng zawng kha a chhem bo emaw tih tur khawpin a chhe lovin pa ti zet hian ka en a. I mit a tla nge? In pa hi a chhe lo tih te chu tu pawn kan hria. Mit tla lek lek in tuhman kan en lo, a ti sa sa. Kan inzui chhuak hlawm a, Bolero ah chuan kan inhnawh hlawm a. Biak in ti ila, hall ah kan inkhawm dawn a. Kan thleng a kan thu thap. Ka bula thu hi a chhiat loh vang nge hmeichhe thenkhat mit chu kan la ngang mai. Inkhawm te kan bang a, Zomuansanga chuan min la kalsan lo tih kan sawi tel lawk ange. Zun ina ka kal tur chu min lo zui ve mai hi tumah ka melh deuh hrawk. Mipa ngei nih hmeichhia, awm mai mai rawh, ka rei lovang, tiin ka kalsan a. A thianpa Mawia leh Nuna te pawn awm ve reng a, min veng leh lutuk mai. Ui, in pa hu hang ngah dan zia chu. Ka thian thenkhat ten a number min dil sup sup aw, tiin a nui hak hak a. Awi awm lo, i vawikhat kalnaah thian i neih awm pawh ka hre lo ve, ka ti hmak a. Lo ding chhuakin, I hre lo e mai khawmpui kal chhang ka nih hi, ti hlak hlakin kan inzui phei a. Kei pawh chuan mak ka ti ve reng. Ti em em a hmeichhia a tlana mai chu mak tih loh rual chi ni lo. Mizo ve tho, ei in in ang theuh theuh, ek in ang theuh theuh a va in an loh theih ve le. Kan kal phei zel a, chutah mak ti lutuk hian ka hma awm te chu ka en tawp hlawm. Zomuansanga chu rin loh lutuk hian thlan lo lak pui sap sap hlawm a. Mak ti zet hian Kimi nen chuan va pawh ta mai lo chuan kan en reng ringawt. Zomuana hi a chhe lovin a pa tih te chu hre tho mah ila. Milar ang maia thlalak puitu nei saw a mak ti hap hian Kimi chuan a en vang vang a. Kei pawn mak ka ti. Ni e amah hi feet ruk leh inches hnih a sang a nia. Coat a hak hnup phei hi chuan English mi hi ang lutuk. Ka bialpa ni bawk ka ti sep. Mahse ka rilru ah khanu kha lo lang a, thinrim ṭunin Kimi chu banah vuanin, Haw ang, ti sepin thlen in lam pan chuan ke in kan inzui hawng a. A la hla hrep zui. Kimi lah phun peih em em leh nghal. I selfish lutuk vang vek a nih hi. Enge ṭha te dein awm ta che u? I thinrim pawn haw kawngah chuan ṭuan lo ve la. Hei nangmah vangin ke ngawtin kan hawn phah hi ti nang nangin thlen in chu kan thleng chawp chilh ve nghal mai bawk a. Inchil daiin dar zat ka en chuan dar 11 a lo ri thuak tawh chu niin ka chau ve nen mutna chu siamin kan mu zui nghal a. Ka taia nghet zeta min kuah tun awm avang chuan Kimi nih ringin ka kuah ve thak a, ka muhil zui nghal mai. Ka biang za mer mer ah chuan ka meng chhuak riai riai a, Zomuansanga nui suk ka hmu mai chu zau lutuk in ka meng nghal thaw. Thawh mai ka tum chuan a kut khata min lo dang bet in, Awm mai mai rawh, zankhua in ka mu ti nghut in min en run a. Eh, engtin maw? ti bah nak in ka hawi kual a. Mipa ho ka piah deuh an intlar put a mu chu en in Zomuansanga chu rum fe mai hian ka en a. I thiante ho pawh a kel a nih sawn mut. Nang hetei lo insawn a maw? Mi in lo min lo hmu ta se engtin ngen ngaih anga ka ti vin sep a. Rum nghut hian ka thianten ni hauh lo. Chuan Darli awr a nia, tunge Darli ah tho teh lul ang? ti ve nghutin min melh chhuk run a. Chuan nizan chungchang kha i sawifiah ka phut bawk ti nghet leh churin a mu thla a ka chil ka lem khawlh. Kan thian dangte tih harh ka duh loh vang chuan ka mu meng kar a. Zomuansanga pawn min ti buai tawh lem lo. Dar zat chu ka en sek tawh. Dar nga ri har lutuk chu ning zetin ka thaw leh halh thin. Phone ka en chuan Zomuansanga miss call hi vawi sawm lai a lo awm tawh a. Dar 12 dawna lo miss call na te chu enin amah chu ka en leh a, ka khawngaih reuh lutuk. Nizan khan kan hawn mai ring lovin min lo zawng kual char char awm sia. Thawm dim zet chuan ka tho them them a. Ka ban vuan tun awm avang chuan ka en vat. Zomuansanga mit sen rawm nen kan in en nghal a, zan a mu tha lo tih hriat lutuk hian a mitmeng chu dul raih a, ka inthiam thei mawlh lo. Lo mu rawh ka zung lawk dawn ti sep in ka en a, lu thing nghut nghut hian a lo thu chhuak ve a, ka en vang vang. A zing tho pang hmel te hlei hlei chu a pa in a cool ka ti tawp thei lo. Min en reng dawn nge i zung dawn ti sup ri ah chuan ka harh chhuak zawk. Zak lutuk chuan ka ding chhuak nghal a. Min lo zui ve in ka inphih fai ta nghal a. Zomuansanga pawh inphih harh ve in dar nga lo ri tawh bawk a, pawn lam pan chuan kan inzui chhuak a. A nuam lutuk mah mah a ni. Ka bula kal ve chu en zeuh zeuh in eng pawh hi ha in inbel se a mawipui thei zel hi mak zawk. Naupang thenkhat tui chawi tur te nen chuan intawk in Khawnge mami dawr a awm? ka ti sep a, in en hrek hrek in an kawk a. Daruk a ri thuak tawh bawk a, an inhawn tawh ringin kal mai chu ka tum a. Enge kan tih dawn? a ti sup a, min lo zui tawp rawh tiin dawr awmna lam chu ka pan pui a. Ka pi, englo, ka tih lai chuan ka bula mi chu nui ri leh sup. Ka en chuan dawr chhung hi lo en kual hruk hruk a. Shake emaw Lion i nei em? ka ti sep a. Aw nei e, in mu thei meuh na nge? a tih chuan, Ahh mu tui lutuk e, mahse hei kan chau deuh a maw le? tiin a thil dah chhuah ho chu la in Zomuansanga chu ka pe nghal a. Lawmthu te sawiin kan kal ve nghal mai bawk a. Kha in rawh tiin shake chu ka pe a. A kal lai chu ding deuh chawt hian, Nizan thil thleng te kha i sawifiah ngai a nia ti hmuk hian a inzui nghal a. Chutia thlen in lam pana kan kal lai mek chuan kan hnung lam atang hian hmeichhe aw hian, U Hming, a ti lang lang ri chu hria in kan hawi a. Ka mi hmu vang chuan a engamah hmain ka thin a rim nghal hlur. Saw, i bialnu lo kal, ti nghat a kal mai ka tum chuan ka kawr nghawngah hian lo vuanin amah si chet hian min awm tir a. Phawk zet hian ka hawi kual nghal. Kha nu te kha melh ngur hian Min tih buai i bansan vat loh chuan ka tih tur i hriat kha, a ti nghut a. Kha nu te khan thinrim tih hriat lutuk a kei chu min en in, Nangmah vang vek a nih hi. U Hminga hi ka bialpa nih hi i hria em? ti vin hlar hian min lo keh chu tum da mai. Ka indang vat a. Mahse min khawih hma hauh hian Zomuansanga chuan a kut hnih a man bet hian a lo thing deuh nawk nawk a. Zo, a tawk a tawk, tiin a kut chu dah sawn sak mai ka tum a, rum lutuk a min lo en hian. Kut thlak tumtu che chuan kei hi min hmachhawn zel ang, ti hluk hian a nam kat dawr a. Chutih rualin a nu kha kan lam pan hian a lo tlan dawr dawr a. Ui, a zahthlak zo zai em mai a, Tete, i tha em, a van pawi tak, a khawihna hman che em? tiin a fanu chu a hnungzangah a beng deuh ṭalh a. Ka hminga min ko mai te chuan mak min tih tir a. Aa aw ka tha e a ho lutuk tiin ka hma a hmeichhia ina rum lutuk a min en chu ka en let ve ran a. Nuzo rilru lam doctor kha hmu leh rawh se ti nghut tu vang chuan Zoa chu ka en vat a. Enge awmzia he nu hi kim lo tihna em ni? Aa nia hei hmuh leh te pawh kan tum ang chu. Zing dar thum atang khan in awmna lama lo kal tumin a insiam a. Mahse a pain a dang bet thei hram a. Mahse vawk chawk ka pek hlanin a lo kal hman a. Chutah i thiannu kut thlak te la tum zui a, a zia lo e mai ti sep hian a fanu chu en a. Haw kawngah chuan Zomuansanga thusawi ni e a piangsual deuh tih chu ka hre tho va. Keimah hi chuan eng pawh ti mahse pawi tihna ka nei lo. Mahse ka thiannu kut thlak a tum mai khan ka insum theihna a ti chhia a ni. Ni dangah chuan lo veng fimkhur deuh tawh ula. A lawmawm ngawt ang a tih lai te kha ngaihtuahin ka hlim veng veng. Min ngaihtuahna awka midang bula sawi mai teh. A ta ka nih zia tih lanna te chuan lawm loin min ti nui ver ver. Rual ban lo i thik tih i pawm em? ti sup tu vang chuan ding datin ka en chho haw a, ka zak ruh ang reng. A tir te khan han sawi ve mai awm. Ka thik aw kawng lo, ka ti bak hlar a. Thik miah lo tak tak a maw? Anih chuan tunge inthen thu te? Thik thu vanga sawi chhuak kha tiin a nui leh hawk hawk a, melh rawm rawmin. I inti lak a nih mai chu. A tir te khan sawi tha ve mai la, ka ti vin leh ta nghek a. Tunge ka insawifiahna ngaithla tura ka tih kha? Mahse i hre duh lova, min block in min peh hel char char a nih kha, a ti deuh hluk a. A sawi dik. Sawi tur hre tawh hek lo. Kal mai teh. Tiin keimah zawk chu ka kal a. Kalkawngah te chuan khawchhunga awm te nge an nih a mikhual tih pawh hriat loh ho nen kan insul pel thuak thuak a. Nangni pahnih kha in va nep ve a, in len dawn te chuan min kaihthawh ve tur che u lawm. Keimah tein ka awm a hreawm zia ti hlak hlak a min lo pan tu chu kan nuih ta ringawt. Amah zawk chuan a thiante tia sawi ho inah te chuan min len pui hlawm a. Kan kalna hmeichhe thenkhat ho chuan Zomuansanga chu an en leh vang vang thin. Ni e, ka thik thei lo. A chhan pawh hepa hi a chhe lovin amah lo duhtute ho pawh hi ka dem lem lo. U Ruat, tia pan chu kan en rual thawt a. Mipa pakhat hian vawk chaw pe ni ngei tur hian a kut chu bal vek a. Keini ho chu min enin ka hmuh hnu ang ka ti em avang chuan silhmun lama pan lai pawh chuan ka en dauh dauh a. I mit kha ti hmuk a ka nghawng kuai her deuh nawk tu vang chuan ka ṭe ṭhawt. Kan bul velah tuman awm lo hlauh a tih zia. Melh chho rawm rawmin I a im ni ka ring a tliak anga sin ka ti vin hlar a. Tu hmuk a min en chuan kei lo tu mipa mah thlir zui suh. I bulah mipa chhe lo zet leh i bialpa ni bawk ka awm laiin mipa dang min en san a maw? ti nghut hian min melh khui khui a. I thik thu hi chhe mah mah. Tiang te chuan ka peih hauh lo ania ka re thei dawn lutuk ti hlak hlak in hma lam chu ka melh ngar a. Hrep hian Bawihi min en teh. Inthen hi engvanga cho reng ngei ni a? Hei hi hre rawh. He lungphu hi a phut dat dat chhung chuan tu mipa bulah mah nang hi i kal dawn lo ti nghet churh hian min melh run a. Tawngri kan hriat avang chuan kan insiam rem ta fat a. Kimi chuan kan lo lo pan pah hian, Hei Kimi leh Zomuansang an nih hi. Zova zawk hi chu i hria ang, inkhua a lar em mai tiin a nui awr awr a. Khawi inchibai ila, kei hi Kima ka nia, Kima min ti mai dawn nia, tiin Zomuansanga chu chibai a. Kei chu min chibai lehin min en vang vang lai chuan ka kut hi Zomuansanga zawk chuan a lo phet thla a. Zak leh phawk lutuk chuan kan en rual thawt a, a la meng no lo em em zui. Zomuansanga chuan ka kut chu la in a nui suk a, U Kima pawh hrilh hai deuhin a nui vel ta mai mai. Kan awm dan chu hrehawm tak zet Zomuansanga leu luau vang vek a ni. Chuan lawngtlai tangin maw in lo kal vang vang tiin kei chu min en a. Ni e, kal ve loh em chu niin ka hre lova, hei in khawthleng reng hi nuam em mai tiin ka chhang zat a. Ni e tiraw a ti tha ve mai bawk. Dar sarih pelh hret chuan kan thlen in lam pan chuan kan inzui chhuak hlawm a. Kimi erawh midang inah peng kawi thung. I mak em em lutuk, min ti zak lutuk. Eng hi ngei hriat a, khatei chet a, ka ti hlak hlak a, kan kal dun lai chuan. Ka kal lai chu min ti ding deuh chawt hian. Ka hriat maw? Ka hriat awm chhun chu maw? Nang hi tu mipa lakah mah chan che emaw kal tir tumna che ka nei hauh lo, a ti bul deuh hmuk a. Engvanga hetia awm tlat hi nge ni tih hi ka hrethiam lo tak zet. A thik thu chhe thar em em a, mak tih loh rual a ni lo. Tumah thik kan ngai chuang a mi? Midang ta ka ni em ni? Tingei thik thu hi chhiat thar em em a, ka ti hap a, rum nghut hian. Ka hmangaih vang che mawle, a bak engmah awm lo, tiin a ding run a. Tih ngaihna hre lo lutuk chuan ngawi reng chuan thlen in lam pan chuan kan inzui phei hnak hnak a. Kan thlen chuan an lo ri nak nak a, eirawng bawl puih ve mai chu tumin ka ban thin takna ah an phal bawk si lo chu tih ngaihna dang awm hek lo. Mikhual ve tho nen chuan kan titi malh malh hlawm a. Zuva tunlai bank hi a ras viau em? a ti sup a, mikhual pakhat zawk hian, Ah bank te hi chu engtik lai pawn dawr tun awm? Chawlh emaw hi awm khat khawp mai a ti deuh sup a. Chuti chu loan lampang te puk dawn ila a harsa lovang chu tiraw? Hei nang kan hre tawh che a tiin a nui hawk hawk a. Ni e a ti sup ringawt. Ka kheuh zeuh chuan min lo en vut a. Vawiin a hak tur tiraw en fel ang tiin ka tho nalh a. Pakhata pawh rei lo ah lo lut ve nghal mai bawk. Engei hak ang tiin a thawmhnaw chu ka phawrh chhuak dan dan a, hriatthiam loh hmel zet hian min en a. Enge vawiinah kan tih dawn? a ti heu mai. Nuih loh chi hi ni tawh lo reng reng. He khawmpui kan kal chhan ber hi kan ti dawn, ro kan rel dawn, tiin ka nui hak hak a. Mit ti zim sun hian ka thusawi te chu A bo tulh tulh emaw tih mai tur khawp hian min en rawn chung hian, Khawnge ro chun rel thin? a ti dut a. A hre lo tak tak em maw ni le aw? Thaw halh hian, I hre lo tak tak ami? ka ti sep a, rum deuh nghut hian, Ka vawikhat kalna nih hi engtin nge ka hriat anga Bawihi? A min tih hmel deuh kha chuan min en lo teh a ti hluk a. Awle kan hrilh feh ang che. Agenda bial tin atangin kan nei a, chutiang te chu kan sawi ho dawn tihna a nih chu ka ti ta sep a. Min chhang lem lo hian a bu nghut a, chaw kan ei lai chuan Dangpui thurim hi ka hria a. Ka ei ngai hauh lo, chutiang bawkin ka chhungte pawn an ei ngai bik chuang lo. Zomuansanga ka en chuan ka khawngaih reuh lutuk. Ei harsa ti tih hriat lutuk hian a chaw chu a thial nuap nuap a, ka nuih te ti za let ling. Kan thlen in nu hian arsa bel hi hai rak rak a, a phun leh sep thin chu en in. Ka pi thil zawn i nei em ni? ka ti sep a, min lo en a nui var var hian. Aa ka ar telh kha a nghawng ka zawng a mawle a ti sep a, chutah Kimi chuan. Ni, ar nghawng mai tih, tiin a zawt nawn leh a, thlen in nu pawh chu lo thu leh in, A ho lutuk, a zia lo em mai, ei ru ei ru, tiin a ei ve leh mai bawk a. Ni, i zawn te kha chu ka maih daih tawh, a ti heu mai le. Kan vai mai chuan a tawngkam hrethiam lo zet chuan kan en hlawm a, kan en thup vang nge? Ka sawi awmzia chu ka kam ram vek tawh, a ti leh sep a. Ka insum hman lo, ka nui khur ngawt ngawt a. A hmel te hi a vawi khat nan a inthlahrung ve hmel em a ni. Zomuansanga chuan a chaw bar chu hak a, a bula dawl rep bai dangpui thu a an bei thak zet mai chu hawp a. A ding chhuak vut. Silhmun lam chu pan rawk rawkin a khuh bawrh bawrh a. A tu a te mah chu ei thei kan awm tawh lo, kan nui hak hak hlawm. Ka thawhsan ang che u ei teuh ru aw, tiin Zova thleng chu chawi sakin silhmun lam chu ka pan ve nghal a. Zova ka en chuan a hmai hi lo sen vek a. Amah lah hi a ngo chi ni nen a duhawm reuh lutuk. Ka kut te silin pawn lamah chuan amah ngaihven turin ka chhuak ve nghal a. Ruah lah chuan sur a tum nge mawni khua dur khup khup zui. Ding run hian a lo hawi vauh vauh a, a bul ka thlen chuan a hma zawnga min awm tirin ka tal laih laih chu ngai thei lo tih hriat lutuk hian awm mai mai teh. Khawmpui ve hi min then hrangtu nih hi a ti nghut a. Dak va enin Min min lo hmu nge ka tih sep chuan min lo en ve run a. Min lo hmuh pawn enge? Kan inngaizawng a, kan inkuah satliah ve mai alawm ti supin ka lu ah a khabe dahin a ti che ralh ralh a. A ngaih anga thil awlsam leh amah anga mihring rilru tha vek hi an ni lo tih te hi hriat ve awm. Nichin lawka ka hawp kha enge a va uih ve a ti sup a, nuih insum zetin ka en ha a. Nuih za lutuka ka enna chu hria ni hmiang, engah mah ngai suh ti hluk hian a sir lamah chuan min din tir nghal zat a. Dangpui thu nih kha ka ti sep a, mit ti zim sun a min lo en hian chu chu enge a ti leh a ka thaw halh. A i hre lovang i ei ngai lova, chawhmeh tih uih nana hman thin hi nia ka ti leh a. Phun hluk hian tiang te siam reng reng chuan an baih kha enge ni? Ka hawp laklawh bawk sia, a sei hrep leh nghal a, sil hmunah khan ka chhak. A tak te kha ka hriatthiam dan chuan i nuin vawk chawa hman thin kha enge kha a ti sup a. Dawl ka ti a, enge sawi tum tak hi ka hre lo. Aw kha mi kuang te tak te te, mahse bung miah si lova sei deuh ang kha ang ka ti. Kha kha sil hmunah khan ka chhak vek alawm. Eng chawhmeh nge ni hrep a? a ti hluk a. Nuih insum zet a enin, I sawi ang ka nuin vawk chaw a hman thin dawl bai a nih kha, ka ti leh a. Chutah zet zawng a meng nur nasa viau tawh. I fiamthu tiraw? a ti halh a, thaw la ham ham bawkin a dar san ak a. Fiamthu teh nang a ni miau alawm, ka ti leh chu. Hrep hian Vawk emaw min ti em ni? Engvangin nge vawk chaw te chawhmeh an siam a, tak zet hian tiin a thin a rim hmel viau. Kan thawm an hria ang tih hlau lutuk chuan, Hey, bengchheng suh, an ei zia lawm. Nang chu Mizoram lamah i awm tlem em a, i hre lo mai pawh a, ka ti sa sa a. Tak run a min en chung hian, Haw ang, a ti deuh hmuk a, phawk zet hian ka en. I ai em ni, khawmpui kal kan nih hi. Chu lo rengah, kei ni lo, kan local te hming A chhe vek thei asin, a viau thin suh, ti hlak hlakin a thusawi awm ang lo ka ti lutuk chu ka phun nang nang a. Chuan eina ka va sengpui ve nge aw, tiin ka let san a, ani erawh ding ngawi ran thung. Ni e, a bo viau pawh hi ka dem lem lo. Mizorama sei lian lo va nia, engkim a hre kil kel lo pawh hi a dem awm loh. A bikin chawhmeh chungchang. Ani chuan sa a ei reng a, chuan thlai hnah hring nen. Hetiang thingtlanga an chawhmeh siam hi a ei ngai lo. A bo pawh hi awm lutuk. Inchhung ka lut fel awrh tia ruah sur ta mai. Zomuansanga pawh lo lut ve nghal a. Rorel ni kher a ruah a sur ta mai hi chu fuh lo viau. Dar kua vel chuan Kimi ek a chhuak a, hupurh hmel deuh hian, Ni, in ek in kha in siam tha tawh em? a ti sep a, ngaihna hre lo fe hian kan en hlawm. A khur chun lai a, mahse kan la fit rih lo deuh a, a zia lo em mai, tiin a inthlahrun hmel viau. A ho lutuk, tiin kei chu min lo en in. Min lo zui ve rawh, kawmthlangah khuan a awm, tiin a sawi a. Zomuansanga ka en chuan laptop ah hian eng emawni hi type mual mual a, thawh mai ka tum lai chuan ka banah hian lo vuanin, Eng ei tih dawn? a ti sup a. Ae ka chhuak a, ka va zui lawk ange, kan rei lo vang, tiin ka chhang a. Kimi chu en ngawr hian, Nihliap kha khum rawh aw, mahni pawh i thei lo te chu ek loh mai tur, a ti nghut a. A thusawi midangin an hriat leh hriat loh ka en hlawm a, tuman min lo ngaihven lo hlauh a, ka thaw huai thei. An ek in chu ka tehkhin dan ber chuan buk te ang ka ti ber. A bangah dap an hmang a, a chungah rangva tui ek zet leh silpawlin an hmang a. Chuan a kawngkharah buara an hmang leh a, a chhung erawh ka hmu thei lo thung. Kimi kang zawk zawk thin chu buara chhan atang chuan ka hmu a, mak ti ang reng tak hian ka en a. Min lo en reng suh i a mi? a ti bak hlar takah chuan harh chhuak thutin ka hawi sawn nghal a. Mahse a din zuk zuk chhan kha hriat chakna chuan ka khat tlat. I Kim ti ngei din zuk zuk a ka ti ta nge nge. Mawli ka din loh te chuan khung an ek tuitling ho khuan min per min per dawn asin a ti bak hlar a. Ka hrethiam lo deuh deuhin ka hria. Engmaw an ek tui a? ka ti leh chu. Ka ek zawh ka hrilh fiang che, tiin a ri sat sat a. Rei lo te ah Buara chu lo keu hawngin a chhung ka en nak chuan ka ten lutuk ka uak thut. I va chawp ve, tiin ka uak tuar tuar a, Kimi lah chu nui uar uar leh nghal. Ka uak nasa lutuk chu ka chau zo vek tawh. I hrethiam mai em? Thingtlangah chuan tui a harsa a. Tikhan hmawlh teh emaw lehkha hmangin an mawng an hru mai thin tha lai chuan. Chuanin ka din zuk zuk na chhan chu ruah tui a tam si a. A tui kha i hmu tho a kha ka ek thlak rual khan khang ho kha lo per chho a. Ka mawnga kai loh nan ka ding zuk zuk thin a nih kha tiin a sawi siam siam a. Kei rawh ka thil hmuh vang khan ka dik thei mawlh lo. Ka mit leh hnar te sen vekin ka ring hial. Thingtlang nun mawl mang tak tak te ka hriat belh ka ti lo thei lo. Mahse thingtlang rau rau pawh hi an inang vek kher lo tih pawh ka hre nghal. Inchhung ka luh chuan engmah sawi lovin khum lam pan chuan ka kal a, ka mu kawm chhal. Khang ka til ka thil hmuh te khan ka pum an ti let but but a hreawm tak a ni. Zomuansanga pawh lo lut ve a, ka mu kawm chhal a hmuh chuan ngaihthat loh hmel zet hian I eng nge na Bawihi? a ti dam thlup a, ka lu chu lo chul hauh hauh a, ka chhang peih lo. Kan hawng mai dawn mi? I awm a nuam lo viau em? tiin min ngaihtuahna khat hian min zawt leh a. Ka en ve ta nge nge. Engtin nge ka chhan ang? Chhan ngai loin kawmthlangah khuan zuk kal thla la, ek inkhuk zuk en rawh tih mai chu ka nap. Bung thar a lo awm leh vat ang.